Episode nung berakan huang khan sawian chu Wind Lightning East Pavilion for Pavilion Grand Meeting chuan kalvein a master thian thatak master Feng Zunji chu zon hu atumani ian chu inti siak na hmun tura chuan mipui zinga chuan thuvea reivak lawa chuan chulai hmuna chuan venerate lei venerate zuan venerate hong khuan le venerate Feng te chu ground chuan an ron thleng ta sawian chuan venerate Feng hmu chu alom hle master Feng hi 4-star dozun lion sawian chuan master ia lau chan chuan konga apui the nge ringin beiseina anei sang hle chuta chuan pavilion pali hroi tu te chu arena platform sa taka chuan an thua Wind Lightning East Pavilion hroi tu venerate lei chuan for Pavilion Grand Meeting hun ani thua ran puanga Pavilion Lightning Ground inti sing thiang him taka om tu thu puangin local zong te chunga lom thu seibok inti siang na chu tan ani dona wangin mi zong chu dan zom tu le dan pela chelo turin cha Wind Lightning Pavilion sipai zong chuan an thu pui chu an sei rual thapa mi pui te po chu na satakin an ran out chhuak ve bok venerate le chuan a sei chun zama coming grand meeting a tel thei tu te chu a ma in test manga than an ni to thu se an vain mi somnga pathum an tel don ani an dan hlui chu an na hmang len dona in elna tel zong chu arwalin ground an lut vek anga an du dan angin ain be theyang group angin ema nimal angin emo po ni se in elna tel tu point an tlom thu an seya an impact chuan tu man an beji to tur ani lo him taking ground an chua san tur ani ma se an in elna tel te chuan a sang pali singa mun chang tur chuan na satkin an nu na thapin an be angai don ani ti chuan in elna tel tur zong chu arena chunga lu turin an tia pavilion sang tanga tel tur te chu arena an lut nga la mi pui lo clear tu te chuan an thian te chu an lo aw na sahlom le ma se sawian chu ngoi rengin thua wangchen chu a team te nen an ram du ta khingluan po alut ve ngal bok 10,000 short pavilion mi tang ing po a team te nen arena chunga an lut ve le in be turin ain pe to le ma se Wind Lightning Pavilion tang chuan tuma an lo lakal lova mi pui te chuan makan ti hle eng vain nge tun tuma hian Wind Lightning Pavilion atangin tuma an tel lo ti an ngai to venerate lei po chu aril ruwa buai mel le chu ti lai tak chuan thinking nar chu aron langa apu venerate lei chu chibaya buka venerate lei in a hmu chuan alom hle thinking ar po hian dozong level a thleng to he inti siak na a champion ani thei nge ringin an be se sang hle ani thinking ar chu arena chunga lutin in be na tel tur chuan a in ring ve ta chumi nuwa venerate lei chuan competition tran ani thu official in a puang ta in be na tran ani rual chuan mi zong chu an phur hle reivak lova chuan arena chunga chuan nasa takin ain be ta lui mai then khat chu pakhat le pakhatin a in be a then khatero chuan group angin mi an be ron bok mi pakhat chuan a khingpui pakhat ne nge tumin a be a ma se a be pui pa nge chuan alo danga ngoi te du tok te hetianga mi malaka in be chun zom zel chuan ne na chan the na chance kan nei don lo ati an thian dang pakhat nen an pathum chuan tan hoan ruta tu main an ma ni chawin ne na an chang thei lo ti an hriat chu awangani tin chu in ena tel mi chak lo jok then khat chuan anu na chan him tumin an in pe ta hloma arena chu an chhuwa sana chumi hnuwa chuan in be na chu an na chhun zom zela tuna chuan in be na hmuna la om tam jok chu 4 great pavilion satanga tel ani to wangchen chu a thian te nen ruam man an siama Wind Lightning Pavilion member te chu target an tuma he hi wangchen ruam man na pakhatani Wind Lightning Pavilion zirlai zong te chu an ne vekanga chumi hnuwa thinking ar chu an be ronang ti chuan Wind Lightning Pavilion zirlai te in ring lo lai chu an va be thuta an ne ve mai wangchen team te chuan thinking ar chu rang takin an be ron ta ma se thinking ar chuan ol sam takin an be na chu alo bumin alo danga amal te chuan a khoi le trepa an zinga pakha chuan a hnung lama tangin thi na thlen thei kopin a beya ma se a khoi fu man lo ol sam takin alo vai leng lop nangni milak tak lo ho hen ka kong min dal turin theina in nei lo atia
abun hnaya lo biru wangchen chuan aril ruin henu hi avat chak ta em ve katan chuan ni a har sadon hle me ti venerate chuan venerate lei chu afaka izir tir thinking ar hi nangma nge izir tir ani awang aniang a chak le po hi om viawi alo tia venerate feng point a fak le win lightning pavilion hian an chakna hi an thup mai me ani alo ti he grand meeting a hian he na chan the na chance nei thabet an ni nge yang aron ti ve bo venerate lei chu in ti thei takin alo nuya venerate feng ma se izir tir king luan po hi minaran ni lo a sky mythical bloodline power mangin a be puit olsam takin ne zel thea thang thar zinga hian milang sarber pol ani nge yang ti karinga tia chuti lai chuan hes pavilion shwai tu ong khwan chuan ngoi ringin angai tua sawian chuan uluk takin alo thira he in elna hi central plains a kalo be se ang chi ani heta hian mitam zok hi do huang level an kai to for pavilion grand meeting a hian mi chak tak tak telan tam to hle me tia chuti lai tak chuan sawian chuan a thian hluilin ian chu a muta ani po hi in elna hian alo tel ve reng alo ni sawian chu amang ang hlea invite nge lin ian hi hetiang thil laom taka hian a tel ve du ati lin ian hi zianan academia an omlaya a thian hlui ani kan in hmulo atang hun rei taka lem to lin ian po hian do huang level alo thleng to ani mo ti na ngai to lin ian hian ama chawin practitioner engemaw zat a beileta an attack na ta chu a thei ang tokin alo dang ve zela sawian chuan a chazia chu a hmuwa anuya ti za hle varak insual an herkwal vel ang main a vir vut maya strategy mu mal tak anei lo tak zet ni in alang ati lin ian chu a chak lo chho zela ma se a beidong du lo wangchen le a pol te chuan an bitum le ta chat mai sawian chu alo mang ang lu hlea wangchen chuan lin ian chu a khongai don lo ti a hria lin ian chuan wangchen a thian te be lai chuan sawian chuan thil engi matum an nei mi na hria wangchen chu a pia chuan alo bi ruwa hundram chang alo ngak leng ani sawian chuan lin ian chu angai tu hlea lin ian chu an be chun zom zel wangin a hnung tol zo zowa chuti la chuan wangchen chuan chet hundram chang aran huwa wangchen chu a biru na tang chuan alo chuak vat lin ian chu thi sen chuak khopin aron khoya wangchen chuan la du tok mai lowin tha atum a pan hnaya ma se lin ian chuan akuta phara du tok ro ka hlom ka in pe atia wangchen chu anuya hlom eng ang ma la ilaka hian kalom lo chu wangin ni thiang ti na changa a poisoi ho lo chu tha atum sawian chu adinga amang ang hle wangchen hian in el dana bo che chiang te chung po in tu main an dang lo lin ian chu a tho hala misual rap thak takin ati wangchen chu lin ian lampan chu na phea a sem te zum le hriam tak chu muwa kha khai thu soi na dum ber tu rani ati ipuiten lin ian tlom to a beile an hu chuan then khat phei chuan dana bo sia ti ring takin an lo soi ve bok lin ian chuan rel ru in lai hmuna hian ka thingei don ani hi atia adungai hle wangchen chuan na taka vi atum ma se hun taka chuan sawian chu alo thlenga lin ian chu aron chan chuak man lo sawian chuan engwang nge hetiang hmuna ilokal lin ian chuan a hrenala a hming chu alam chuaka ma se sawian chuan engma soilo turinga hril vata ma se zoi sapin lin ian chuan enge central plains a iron ti atia tuti megla chuan win lightning pavilion sipai pakhat chuan tunge ini engwang nge iro inrol atia sawian chuan tuna khan wangchen hian grand meeting dana bo chia mi tlom to in peto chu tha atuma in hu vek ni lom ni ati engwang nge in khap lo dana bo cheloem ni atia wangchen chuan chapo takin khapa kha awa nei hle mai thi po ni se tu man an ngai poi mo lawang ti na lo changa lin ian chu thim rim hlea ma se sawian chuan in beng dai tu din atia wangchen lam chu a hoya hes pavilion zirlai te hian mi in ring lo lai be hi mi in ti thin dan atia in ne phle me ti wangchen chu thim rim hlea I trong tam hle me atia in be na lo thlir tu mi pui then kha chuan hes pavilion a challenge ani anun na hi a hlut lo em ni engtin nge hetiang pol yen tak hi a soi chet nga man lo tia thinking our point sawian chu muwa ma se ani na tak chu tu main an tha theilo hes pavilion shoi tu venerate khwan chuan sawian hena tu zir tien nge ini zir lai chawin ya kan hes pavilion soi che zonga thutuk na
siam turin dikna ini lo tunge ini tina zota a chungril lama chuan venerate khon chu boy ru hlea he tlangwal hi tunge niang ka thil ti thina zong nen po hian a chakna hi chiang takin ka hre thei ho lo mai amak hle me tia sawian chuan za takin ka thian pa hi wangchen ma a in pe to a chuti chung chuan tha alatuma chu dan bo china chiang takani heta hian mi zong hian voi khat mi a in pek to chuan an chunga engma ti zuya thiang lo ti an hrevekani ti in a changa venerate khon chuan venerate le lam chu a hoya he boina te nau takhi ti to vat do tia chu ta venerate le chuan midang te chu enge in ngai dan he mi chung changa hian eng thutluk na nge kan siam anga tia venerate khon chuan khau takin he tlangwal hi in elna a in rola dana bo chiata wangin na taka shem ani tur thule lightning pavilion atanga ngo chho turani aron tia venerate feng chuan apom lo he tlangwal hian thil diklo engma atilo venerate khon venerate le hi diklo taka thutluk na sian tir idu ami atia venerate chuan alo thlopa venerate feng soi hi adikani he thil hi kan thengil turani tlangwal hian dan engma abo chelo a thian pa khu arena atanga troi chho prasak ani turani chumi hnu chon grand meeting in elna hi kan chun zom le theng atibok ma se venerate khon chuan thimrim takin his pavilion hi diklo zo angin min ngai veka kan be dana po in lung oi lo ang mai na lang a tha e hun ram chang ka peng chu ingwang nge wangchen nen inin be mai lo I chak chuan I thian pa nen hian thlamuang takin arena hi in chhuah san thei anga tia sawian chu thu sei wang chuan aril ru boi hlea he pa hi misual takani don hi venerate eldarin an nei tur khongai na tlem te po anei lo tia din ian chuan wangchen hi a chak hle nia in be chu ipom tur ani lo ti ina hrila wangchen chu alo nuya min be ngam na inei lo chuan voi thum chi bai min buk ula chumi hnuwa chau chuan thlamuang takin in pahnih hian lai hmun hi in chhuah san ka phal sakang cheu chu ti ani lo chuan khoya ma in kal don lo tia a thian te chuan sawian le din ian te chu an lo hual veka sawian chu thim rim hlea in be mai chu poeti to lo ma selin ian chuan ngoi reng turin alo ti sawian chuan lungai su jianan academy zirlai chuak kan ni hi hetiang mi chapo laka hian kan kun ngai lovang atia wangchen nam chu hoya in be idu chuan itanang u atia thinking arle muking luan le midang te chu arena tang chuan chuaka venerate khwan chuan telepathy mangin wangchen chu abia telepathy ti chu all samjong in ngai tuana manga in biak pona ani mayang chu he boina hi nangma awanga in tan ani awangin ichin fel nge anga yang I hlo sam chuan ara chu tur chu I hriat kha atia wangchen chuan master lungai su he tlangwal hian kan pavilion hi asoi chengama aloman ka penge yang atia voina hian he mun hi nungchungin a chhuah san don lo ti na changa venet khon chuan aring tok lea wangchen chu do hong level sang ber ani to a step khat chawin do zong level akai rawa half step do zong velani lin ian chu a hliam anat ema wangin ina chuan recovery pil la pe sawian chuan lo om hadam turin atia wangchen ne turin hun rei min nga angai lowang atia lin ian chu akal sona wangchenan sawian ati nat ngam chuan a chan le nan kanun na po ka thap me ang ti na ngai tua wangchen chuan sawian hena chance voi khat ka peliang che voi thum ka ma a kun la inun na ka zuang ti chuan thandar pavilion tlang atangin I rol thanga I chhuak anga ti yana chuan atum lo na samai wangchen chuan min bei turin I thena ina phak lo kan pavilion I sei chia kha I in chhir khopanga tia wangchen chuan aron bei ngala ma si sawian chuan a heavy ruler chu ala chhuaka a strike chu alo dang ruler chu ani na thupnan dauki chakna mangin yana hian alo ti dang lam to ani a heavenly flame po athupa a hmel mu the ani lo awang chuan tungi ani le a thil ti thena dik tak chu tu man an the theilo venerate feng chuan sawian an ruler a manglai a mu chuan alom hlea a thian hlui ia lau pain ruler a mang ve thin ti a hriat wang ani wangchen chuan a dark snake speed technique mangin sawian chu tha tumina beya ma se sawian chuan alo dang le a heavy ruler mang chuan na takina vaileta sawian chuan khang me po kha idang theilawania be se iwa phalo veti wangchen chuan ole a thai lo enro ti in a dark energy chu activate ta
thim chak na chuan sawian chu kilti na tang chuan aron hual tanta sawian chuan he thil chu ka be sei aina khir don hle mei ti na ngai tua into te chuan wangchen a technique hi top level fight emperors do huang level sang ber te man thei ani ti an no sei ani na taka chuan wangchen hi half step do zong ani to chete chawin do zong alakai lo ani wangchen chuan a dark roots chu leya a the dar veka sawian chuan half step do zong chawal ania a chapau em le ngala hetianga ka bezel chuan kanina hi ka pholang thei mei don win lighting pavilion in kanina an hria chu lo nan kanina hi ka thupangai sia chu wang chuan he pa hi rang taka ka ti to watangai ni atia chuta sawian chuan athil ti theina mangin dark energy chu tiral veka wangchen chuan thi du lo chuan in pe mero ti pa chuan klon tam taka siama sawian chu rang zetin a klon mang tangkai chuan a beilea yana nen chuan an in beile tamie mi mai yana chuan wangchen tek chu har salo takin alo danga wangchen chuan a dark energy zongzong chu a zom khom ta yana chu a attack zom le yana chuan a ruler mangin dark energy chu alo vai dar vek chumi nuwa wangchen chuan a bone eroding dance le dagger technique chu activate yana lampan chuan a dagger fury a chua pheita invenan yana chuan a six joint body flowing ruler technique chu alo mangve wangchen attack na chuan omzia anei lo hle tang ing chuan yana inven na chu muwa dozong level ani ti ra chuaka makti takin hetlang wali chu tiang level a chuan a om kalo be sei lo tia lin ian point makalo ti hlea hetiang hun rei lo te chung hian ian hian dozong level engting ye thlen man bi kalo ti ve bok yana technique sang sang mu nu chuan venerate lei chuan hetlang wal hi mi pa ngai ani lo tuntuma hian wangchen hi a chak lo meng ti ka hlo pui hle me tia venerate khon chuan in beina ala top lo tunge chakang ti soinan ala mal tuk ti lo changa sawian chu wangchen laka chuan a thin rim le a chakna tak tak mang chok thei se chu a hne na arei to a thin rim na chuan a ti chak zuwa sawa iana chuan a ruler technique six joint flame mouth chu a activate ta ani he technique hi avoi khat man na ania mei al na sa takron chuakin he flame hian wangchen attack na zong chu ati chhevek ani wangchen chu hnunglama aleng dora liam na taka tur bok wangchen chuan a be pui pa chu dozong level ani ti ra chuaka wangchen chuan dozong level po ni mala ka thil ti theina dik tak ila mulo voin hian his pavilion thil ti theina dik tak chu ka enti rang che ati a dead blood skill chu activate ta dark energy tam taka chua chu chuan a chakna chu na sa takin aron ti pungani chumi nuwa rotten corpse giant arm technique chu amanga sawian benan kudlian tak a ko chuaka chumi chanle nan iana chuan a heavenly flame chu a activate ta ma se chu kudlian tak chuan iana chu a ham dar vek ni na lang lin ian chu alo hlau thong hle venate khonero alo lom hle thung iana chu a chaklo jok don ni na ngai ni midang zong po chuan makan ti hle chu tlang wal do zong level theng to chu a chaklo jok tak tak em an lo ti ma se rang takin heavenly flame al na tak mai chu aron puak chuaka chu kudlian tak chu aron ti chhevek heavenly flame chuan wangchen po aron kang tel ngal bok venrate khon chuan alo hre ngala chu thel chu heavenly flame ani ti wangchen taksa chu a chung lama tanga pon lam thlengin a kang tanta sheom ti takin a au chuaka entu te chuan makan ti hle an oi lo hial wangchen chu a chaklo jok ani an ring lo thim rim zetin venrate khon chuan wangchen nang milak tlak lo utuk he tlang wal hi hne lo mo ti in wangchen la turin ami ti atir ngala yana chuan pavilion roi tu te hena chuan in rem na ang chuan he in be na hian ka chak ta boka tuna chuan lai tang hian kan chuak anga tia lin ian nen chuan chuan tuma ma se liam na tak tuar chung chuan wangchen chuan ngoite tunge ini ka ria aron ti iana hi ama tian mu mangte na an in suala tang khan alo hre to a iana hian heavenly flame mangin alo be to wangani
ti chuan a hming chu mi zong hria ta apuang chuaka ani hi sawian ani hi atia sawian a hming chu an lo hre hlom hle a mi zong chu maktin an phun chuak sup mai khu sawian chu ani tak angem win lightning pavilion in an zon kha anti ma se an ring che lo a em ni heti laya engtin nge aron in lan ngam le antia moking luan po in heta hian aron kal ngam tak karing lo sin a lo tia thanking ar chuan aril ruin heavenly flame anei sawian ani nge yang local turin huai sen na anei karing lo sin a lo ti ve bok kan win lightning pavilion hi angai nep tak zet ni na lang atia mi pui chu yana chanchin thu thang nen chuan an boi ta nuai mai sawian hian a mine with lightning north pavilion and 9 heavenly lightning prison formation chak tak chu alo ti cheto a feitian ku ta tangi atlan suak thei hialania mi chak danglam tak chu ani chu wang chuan tuna po hian win lightning east pavilion a po aron in lan ngama ni nge yang anti venred le chu sawian laka athin rim hle a feitian north pavilion hruai tu laka po athin rim hle a chan chu tlangwal pakhat chau aman theilo kha ani venred khuan po in he tlangwal hi sawian ni tak ani chuan he hi angai nom chho zel do ne en nom hu nom tak thlir tur om do ni ati a chan chu win lightning pavilion hian nungdamin ang kalbauti ngai lo wang ti na ngai tua chuti lai tak chuan hliam tur wangchen chu station ron hruai chawa win lightning pavilion sipai te chuan sawian chu kil ti na tangin an hual ngal veka chu a mu chuan lin ian chu beiturin alo in ring mala sawian a hne na tuna hian an ma ni hi kan be le tangai do ni mati sawian chuan angai lo engkim ka buai pi vek ang ti na changa chuti lai tak chuan venerate le chuan feitian lam chu a hoya hetlang vali sawian ani tak emati hun khoral lovin feitian chuan he pai sawian chu ani tak em ti kan fin fi ange tia sawian te omna lam chu pan ngala sawian chuan lin yan chu hum hem tumin rang takin a hnaya ma se mai tuamna chu ata thla ani na dik tak chu aron pholang ta ani sawian chuan feitian chu ma chhona ma se feitian chuan a hnunglam atangin aron be ngala akut chu sawian a hnunglam atang aron zen tlang zok mai feitian chu anuya ati hlum ni na ngaya ma se chu yana lightning clone alo ni sawian tak chu mundanga alo in son to alo ni a athom hundum fual phel chungin sawian chuan feitian chu ma chhonta chu tiani chuan north pavilion leader voina henin beile chu idu em ni ati feitian chu thinrim zual so yanan abum ti a hriata wangin clone chu ti chia kan in mu nun bera tang khan thla engemaw zat aliam to a ichakna chu alo thang chho tak zet ni na lang tiang khopa ilo chapo ta hi thil mak ani lowe atia sawian chuan north pavilion a itnung zui tu mi chapo ve tak te ai chuan chapo lowe ti na chang le ta thinrim takin feitian chuan a fei chu ala chuaka I trong tam reuh hle me no pang ti pain sawian chu aron be ngala iana chuan alo be let ve bok venred lei po alo thinrim hle a tel ve me atum de rum sawian chu feitian na be na laka inveng zelin ma se venred lei po aron inrol ve nge yang ti aringa chu wangin sawian chuan ring takin venred lei idin hun ang din hun sang tak nei ron inrol ve itumani chuan idozun level power mangi min beiro I pavilion in achakna mga junior zok te ati thindan chu khovel hi entiro atia venerate le chu ain thla dul dewa venerate dang te chuan he tlangwal hi a fing hle mai an lo ti venerate le me inrol na chi chu ani lo reng ani venerate le chuan kahma hian tik te naw te khel su ka win lightning pavilion hian enge ati thei ti chiang takin ka hria nang ang mi laka hian ka inrol angai lawang atia chumi hnuah sawian chuan feitian chu na satakin na be chun zom le a heta hian episode chu atop ta ani enge thleng zel don boina hi a intran don chau ni na lang episode lo om le tura hian thanking ngar ne na an in be na hmunom em thlir tur om don ani hei hi episode pa ngaya atop dan ania laklo khop mai za ina ka ron da man sha mani episode lo om le tura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve thau don ya mino en sakawangin lom thu ka soye